Zo Videos channel atangin zavaiin chibai ule. Tun tumah chuan sihhuai kan ngaithla dawn a ni. September ni 30 2019 zan dar 10 leh a chanve velah chuan ka phone a ring a, ring tawna ka hla dah chu a rawn zai al al a. A tu tak maw tun ang hunah te min rawn call chu tiin mak ti ang reng tak chuan ka ti a. Min rawn call tu awm ang chu tun ang hunah chuan ka hrethiam mai lo a ni. Ka phone ka la kang a, kan en chuan ka thianpa ka naupan lai atanga ka lo kawm reng thin chu a lo ni a. Enge tun ang hunah te min rawn call teh tlat chu tiin phone chu ka pick a ti hian a rawn sawi zui nghal bawrh bawrh a. Thianpa min rawn hruai vat teh hei, Teizawl pengah ka awm a, ka bike gear sak vek a, gear a thlak thei tawh bawk si lo. A nung duh bawk si lova tah ngaihna awm tawh lo. Hmanhmawh la min rawn hruai vat teh, light ka nei bawk si lova kal ngaihna pawh ka hre tawh lo. Hmanhmawh la rawn tlan nghal rawh, ka thil tawn ang hi chu tawng ve la, nuam i ti bik hlek lovang a rawn ti zui bawrh bawrh a. Kei lah pek chuan eng thil nge i tawn a, i va mang an hmel ang reng ve. Thil tha lo i ti a niang chu tiin muangchang chuan ka lo chhang kual vel a. Hmanhmawh rawh a hreawm a nia, a rawn tlan vat lai i rawn thlen hunah thil awmzia chu ka hrilh vek ang che, rawn hmanhmawh la a ni mai a ti bul deuh nghat tawh a. Tun ang hunah zan dangah min rawn phone ngai bawk si lova, a chungah engemaw tak chu a thleng a niang tih ka ngaihtuah hnu chuan Ni e awle ka rawn chhuak nghal ti pahin phone chu ka hmet tawp ta nghal a. Ka bag ah chuan hand pump leh ka chemte chhuan vawl ka chher chawp tir chu ka khung mawlh mawlh a, ka pheikhawk a bun sawk sawk a ka chhungte hriat lau tak chuan ka bike chu ka tawlh chhuak a, ka thianpa min kohna lamah chuan ka tlan phei ta vang vang a. Ka tlan vang vang a, melnga bawr vel zet ka tlan hnu chuan Teizawl penga ka thianpamna chu ka va thleng phei ta a. Ani chuan light a nei bawk si lo nen a bike kawng sira hun bulah chuan min lo nghak ran hi a lo ni a. A bike switch te chu kan on a, a gear kan rah chuan a lo sak vek tak tak hi a lo ni a. Engtik atangin nge tiang hian i awm tia ka zawh chuan a hriatthiam loh thui min chhang a. Helai ka thlen phei hian a gear hi a sak vek tawh a, a thi tawp a a nung thei tawh bawk si lo va. Ka mawng angin ka rawn phone tawp che nih kha tiin a sawi a. Bike awm dan chu a kawchhung nghai ngai nih hmel bawk si avang chuan Hawng ila naktuk ah i la leh dawn nia ka ti a, kawng sirah chuan kan hung rama chhawl tlemin chhinin kan haw san ta a. Haw kawngah chuan ka thianpa chuan ti hian a thil tawn dan chu mi hrilh ta a. Seki tui khur ka rawn thlen tlak lai hian tu emaw hian fiah tak hian chhak lam atang khian ka hming hian vawi thum min rawn ko va. Tumah kha tiang hunah te ka thiante min rawn ko tur an awm si lo vangin ka chhang duh lova ka rawn chhuk thlak san a. Mahse a thlang kawi ka rawn thlen khian ramhuai ho an nih ka ring tlat a, ka let chho ta leh ngat a, ka han cho va a ti ta a. Tute nge in nih tia ka auh chuan an ngawi reng a, tumah hmuh tur pawh chu an awm lo va. Bike ka ti dung a, tlan leh mai kan tum chu number two pawh chuan min chhuahpui zo ta reng reng lo mai a. Ka hriat dan chuan ka bike chu hnung lamah an pawt bet tlat ni ber hian ka hria. Thei leh thei lova rawn tlan luih ka tum pawh chuan ka bike chu min sawi sak a, ka thu ngil thei lo chu ka tlu zel mai a ni. A thlang kawi ka rawn thlen khian ka thinrim chu ka let chho leh ta ngat a, ka han cho tha leh ta a. Ka han cho leh pawh chuan ka au lai chuan an ngawi reng a, mahse ka tlan chhuak leh tur chiah chu ka bike chu min sawi sak a. A tlan hian ka tlan thei lo reng reng a, kawng sirah chuan min peih thlu zel a. Kawi ka thlen thlak leh chuan ka thinrim bawk nen ka cho leh ang tiin ka chho tha leh ta ngat a. Mak tak maiin hetia tuikhur thlang deuh lawk kawi ka thlen thlak tawh hi chuan ka bike chu pangngai tak hian nunga ka tlan leh thei mai a. Mahse vawi thumna ka chhoh tum chuan ka hmu thei bawk si lo. Ka beidawng ka tlan chhuak leh tur chu ka bike pawh chu a nung thei ta reng reng lo mai a. Mahse vanneih thlak deuhin phone call ka dawng ta hlauh mai. Mak deuh mai chu hetia phone call ka dawn atang hi chuan min tibuaitu chu a kiang ta vang vang mai a ni tiin kan haw kawngah chuan min hrilh phei ta bawrh bawrh a ni. Seki tuikhur khi cement tuikhur siam chawp kawng chhak lama awm a ni a, Biate khua atanga kilometer hnih bawr vela awm a ni a. He tuikhur thlang deuh lawkah hian tunhma pawhin si a awm thin a, tunah pawh hian hnimin a khuh tawh nain a lo awm a, helai sih hian a huai a nei thin a. Tun hma kan pi leh pute hun lai pawhin bung lianpui a awm thin a, helai hmun hian chanchin ngaihnawm tak tak a nei niin an sawi. A tuk October ni khat Sanghnih 19 zing chawi khamah chuan Piahte Bank lama ka kal duh avangin ka insiam mawlh mawlh a. Ka peih fel chuan ka bike la chhuakin ka tlan leh ta vang vang a. Bank ka han thlen chhoh chuan rin aiin mi an lo tam phian a, meizial lam turin ka chhuahsan leh ta rih a. Ka meizial zuk duh kapstan ber kher chu an zawhna thin ber dawr a lo inkhar tlat bawk si avang chuan tumah nei an lo awm mai lova ka zawng kual zel a. Thlang deuh hlekah chuan vanneih thlak takin dawr pakhatah hian ka zuk tawng fuh hram a, ka lei ta a. Ka sikret lei tan pah chuan dawr nghak tunu hnenah chuan ka pi nizan lawk khan ka thinpain khulai seketui bulah khuan ramhuai hovin min sawi sa ti a, hetah Teizawl thleng a rawn tlan thei a. Helai seketui vel hi sawi neuh neuh awm leh thin a, eng emaw thil awmzia le? Min hrilh chiang deuh thei lo maw tiin kan zawt a. Dawr nghak tunu chuan zangkhai tak hian ka zawhna chu min chhangin, Ni e, khulai khu thil eng emaw hi chu a awm chiang alawm, kei pawhin ka tawng tawh alawm. Mi tam tak bulah phei chuan sawi ila min awisak dawn lo va, thil sawi nuam pawh a ni lo va. Midang mikhual kal vel pawh hian eng emaw chu mak ang reng tak tawn chu an nei hlawm alawm. Mahse in awisak hi a har a, tuman an sawi tha duh lo va. Mahse min zawh takah chuan ka hriat ho chu ka hrilh ang che tia ti hian min hrilh ta a. Tum khat chu zan dar ka bawr velah tawh hian Aizawl lam atangin kan rawn tlan chho va. Sekitui khur East Lungdar atanga a thlen hma lawk kawngkawi a rawn chhuak tur kawngzawl phei kan tlan lai hian hnehsawh tak maia paihthlak ang mai hian kan thil phurh Dunlop leh Sintex phurh lai nghet tak maia kan tawn chu a pahnih chuan motor atang chuan a tla thuai mai a. Paihthla tu awm lo se khu leh chen him taka kan rawn tlan dan leh kan tawn dan ngaihtuahin thil thei a ni lo hrim hrim a. Tin, a tlakna lai pawh hi kawng zawl awm chhun lai tak kawngkawi leh kawngkawi inkar a ni bawk si a. Hemi zana thil thleng hi mak an tiin kan hrilhhai tlang hle tiin a sawi a. Tum khat leh bawk chu ka thiante Aizawl atanga Champhai lam kal tur bawk hi Khulai Secretary khur bawr an rawn thlen khuan mak tak veiin vawi leh khatah an motor oil leh diesel zawng zawng chu hip tu awm thut ang mai hian a kang duk mai a. An hrilh hai mak ti hlau bawk si chu kan khaw lamah hian An mamawh lam tur chuan an rawn tlan chho tawp tawh bawk a ni tiin a sawi leh a. A vawi thumnaah chuan ti hian a chhunzawm a, tum khat chu i sungda lam atang khuan ka nau pakhat nen zan khat chu scooty in kan hawng chho va. Scooty seat hma lawka a pang a chhung lama bag khaina awmah hian bag pakhat hi kan khai bawk a. Harsatna engmah tawk lovin muang takin kan tlan zel a. Mahse Sekitui khur zawn kan thlen chuan mak tak maiin Kan bag scooty a kan khai nghet ve tak mai chu vawrh chhuah lawp ang mai hian a pawk chhuak nawlh mai a ni. Ka nau chuan a hlau deuh a ni ang e, i chhar dawn em min ti a. Kei a u zawk ni ta fam chuan engmah hlau mah ta che kan chhar ang e ka ti a, ka chhar a kan tlan leh ta a. Hemi zana a thil thleng pawh hi thil mak tak chu a ni. Titu awm lo se khatiang khan kan bag kha engti kawng mahin invawrh chhuah ngaihna awm lo hrim hrim tiin min hrilh zui a ni. Chung thil min hrilh zawh hnu chuan kut kang lek lekin ka meizial bung chu ka lo la hum chu niin ka thil ngaihthlak chu min hneh hle ni fa hmiang. A sawi tur ang a sawi zo thawk ata ka hriat avang chuan bank lamah chuan a thawl tawh ka ring bawk nen bank lamah bawk chuan ka let phei leh ta a. Rei vak loah chuan ka thil tih tur te pawh chu ka ti fel ta mai a. Ka thianpa ka kalpui hmuaka chu sekitui thleng chungchang vel hre deuh tu emaw zawh tur ka duh thu ka hrilh a. Ani chuan rin ai min lo phurpui daih mai a. Thiannu ka nei a ti teh a pa a biak tlak mai thei a ti a, beng chu kan chhuahsan dun leh ta a. Ka thianpa hmuh ka thiannu te in chu kan thleng ta mai a, inah chuan a fapa fel ve tawh tak nen chuan an lo awm a. Amah ka thianpa thiannu chu hmel fel tak ngo mawi tawk tak hmel chhe lem lo leh San lam pawh te chhe lem lo tak. Maitung leh bial inkar pu hi a ni a. Bual in lama a hna tul zual a tih fel zung zung hnu chuan thingpui a lum thar sa ver vawr tak mai chu rawn chawiin min rawn thutpui a ti hian a sawi ta a. Ka la hre reng mai ka pa in naupang kum sawm bawr vel kan nih laia thil min hrilh kha. Khulai siawmna velah khuan kan naupan laiin tum khat chu Sava ka veh hawng lam ka chho va, sava mawi dangdai zet mai hi ka hmu a. Chu sava mawi dangdai em em mai chu intihtheihna tham ni dawna ka hriat avang bawk chuan uluk zet mai hian ka veh ta a. Ka rei lo te ka veh hnu chuan chu ka sava um chu Per remchang zet mai hian ka hma lam fit 15 vel chung lam lawkah chuan thing zarah hian a fu ta vang mai a. Kei chuan lawm zetin ka thaw huai a, chu sava per tum chuan ka sairawkherh ka kuai chiah tihah chuan ka hming hian chiang em em mai hian tu emaw hian min rawn ko ta tlat mai. Tunge a nih khawi lam atanga aw chu lo chhuak nge ni tih lah chu ka hre thei der bawk si lo. Ka sava um thlawk leh ta chu thah thiang lo a ni ang tiin mak ti tak chuan in lamah ka haw ta a ni tiin kan thiannu chuan a pa thil tawn chu a sawi a. A thut hmun a her rem chauh a, kan thiannu chuan ti hian thil dang min hrilh leh ta a. Hun rei ve tawh takah chuan khulai sih bulah khuan pawi tleirawl kum 70 bawr vel mi tur hi bawng vengin a riak thin a. Zan lamah chuan nula hmeltha leh pianthiam tak tak mai te hian chu pawi tleirawl chu an rim thin a. Chung nula nalh tak tak te pawh chuan jeans kekawr te an ha ve ni awm tak a ni. Chung nula te an lo len loh chuan tleirawl chuan a ngai thei khawp mai a. Zan khat nula ho lo leng chu pawi tleirawl chuan khawi a ngeihnawm tiin a lo zawt a. Anni nula te chuan khilai lawkah khian tiin an chhang a. Anih chuanin inthleng ka han thlang cheu tiin nula te nen chuan a inzui chhuak ta a. Sih bul an thlen chhoh chuan nula te chuan sih lam chu kawkin tah hian kan cheng an ti ta mai a. Nula te chu tuiah chuan an cheng a, nuam an ti hmel hle a. Mahse mak tak maiin an hma lam mihring pangai ang vek ni si chu an hnung lama lan chuan an hnung zang chu a lo kawr ang vek mai si a. Chu pawh naupang hlau lutuk chu a tuk lawk atang chuan khawi lamah nge a kal bo a chin hriat zui tur awm lo hian a bo ta vang vang mai a ni. Helai hmun hian sawi tawh angin eng emaw chanchin hi chu a nei zeuh zeuh reng a. Mahse heng thil thleng tam tak te hi mak tak maiin a tawngtute hi mikhual an ni tlangpuiin a lang a. Tin a tawng lo tan phei chuan helai hmun ualo taka thil thleng thin chanchin sawi hi thil nuihzat thlak zawng te pawh a lang thei awm e. Mahse mak tak maiin kan pi leh pu te atang pawn sih hian huai a nei fo thin tih chu kan hre theuh awm e. He sekitui khur thlanga sih chanchin pawh hi thuk zawk a luh chilhin a chanchin ngaihthlak kan la tum leh dawn nia.